Ezekiel bungkwana Jerusalem chu shemani ti chuan ka beng sia ta chuan khopuyen kol tu te chu mitin ti boral na siam sei kengin an lo nai ro se tin ring takin awa tin ngai ro marlam kong ka chung nung kalna tang chuan mi paruk an lo kala mitinin ti hlum na siam sei chu an keng thewa tin an laia mi pakhat puan zai sin chuan lekha tuibur apaya tin an luta dar mai chambula chuan an ding ta tin Israel te pathian ro puina chu awmna cheru patang chuan chu in kongka bula chuan a chowa tin puan zai sin lekha tuibur pai tu kha awa tin lalpa chuan a hnena khopui chu fangla Jerusalem chu fangchuak ro a chunga thilte nom ti to te awanga thopika trap thin te chu an chala chin chiang che atia tin midang te hnena chuan ka hriat ngein an hnunga son khopui chu fangchuak ula kut thak ro in mitin mu mai su sela khongai hek su putarte tlangwalte nulate naupang te le nu te that fai vek ro chin chiana nei te ro chu ron nai su kamun thiang lima tan ro atia ti chuan biagin kota upahowa chuan an tanta tinani chuan kanena in chu ti borbangula a hung chung te chu mi ruangin tikhat ula chuak ro atia tin an chuak ta khopuya chuan an cheta tin heti hi ania khopuya an che lai chuan ke chu hnu chein kalawoma katlubok khupa olalpa pathian Jerusalem chungai thin urlei buaka hian Israel om chun te po iti boral vek donem ni tin kawa ti chuan ani chuan ka hnena Israel le Juda chung te kholo na chu anasa e mani ram chu thisenin akhata khopui chu lemhle ro rel nain akhata lalpan ram chu akal santoa lalpan engma amulei nem antisia keipo hian kamu mai lovanga ka khongai hek lovang an sual mo chu aburin ka khum tirang atia tin ngai te puan zai sin lekha tuibur pai khan thu chu athlena I thu mi pek ang khan ka ti zauta atia bungsomna pathian ro puina in tempula chhuasan ti chuan ka hanena ngai te cherup holu chunga vandum oma khian safir lung ni om tak lal thu thleng ang taka lang hi alo langa tin ani chuan puan zai sin hnena khan cherup noya tolai lir virte ke a son valutla cherup ho in kara meiwam so ikut khing ni khatin valokla khopui chunga thedaro atia tin ka mulai ngein akalta tin mi alulai khan cherup ho chu in pui ding lampanga andinga tin hung chung nung chu chumin akhata tin lalpa ro puide chu cherup ho tang chuan a chowa biak in kongka chunga chuan a handing ta in chu chumin akhata hung chung chu lalpa ro puina eng chuan akhata tin cherup ho thazabri te chu mun chung pon tazoka te po chuan pathian engkim ti theyan mi abiak laia awang main asiata tin heti hi ania puan zai sin hnena cherup ho in kara tolai lir vir kara ta meivalaro tia thuwa pekin ani chu valuta tolai lir ke bula chuan ading ta tin cherup chuan cherup ho in kara tang chuan cherup ho in kara mei om chu a han bana ala puan zai sin kuta chuan a peya ani chuan alo la a chuak ta tin cherup ho thlanwaya chuan mihring kut ang mai hi alo langa tin ka hanena ngai te cherup ho sira chuan tolai lir ke pali cherup pakhat kianga tolai lir ke pakhat cherup dang kianga tolai lir ke dang ka muwa tin tolai lir ke lan dan chu Tarsis lungzia ang hi ania tin an lan zia chuan an palin ang khat an nia tolai lir ke pakhat chunga tolai lir ke dang om ang mai hi an nia an kal chuan sirlia an kal theya an kal poin an her ngai lo amai ro chu amasa hoilama piang an zuyani an kalin an her chuang lo tin an tak sapum chu an hnungte an kutte an thlate le tolai lir ke te pokha avelin mitin akhata
an pali atulai lir ke te pokha atulai lir ke te khachu ka beng hriat ngeya tulai lir ke vir ti ani tin mitinin mel pali theu an neya mel pakhat chu cherup mel ania pahnina chu mihring mel ania pathumna chu sakei bak nei mel palina chu mupui mel ania tin cherup ho chu an chhota hei hi kebar lui kamathil nung ka hmu chu ani tin cherup ho an kal chuan tulai lir ke te chu an kianga akal vea tin cherup ho khan leata chhotura an thlate an zar chuan tulai lir ke te chuan a hran san ngai lova an din chuan heng te hi an ding vea an chho chuan heng te hi an chho ve thina thil nung tharau chu an mania a om sia tin an ro puina chu in pui kong kong ka chung atang chuan a chuaka cherup ho chunga chuan ading ta tin cherup ho chuan an thla an zara an chhoin kamit mu nge ya leata an chowa tulai lir ke te chu an kianga om zela tin lalpa in luna chak lam kongkhar bula chuan an ding ta Israel pathian ro puina chu an chunga a oma he hi kebar luya Israel pathian hnuaya kathil nung mu chu ani cherup ho an ni ti ka hria mitinin mel sang pali le thlapali an nei thawa an thlanhnuaya chuan mihring kut ang mai hi a oma tin an mel lam thuwa chuan kebar luya ka hmu mel te ang bok kha an lan dan le an mani ngei te po an nia tin an ma zong zelin an kal thawa bungsom pakhat na Jerusalem thiam lo chang tin tharawin mi choi kanga lalpa in chak lam luna khochak chhonga chuan mi thlena tin ngai te luna kongkhar bula chuan mi somni le panga an lo oma an zinga chuan azura fapa ja zania le benaya fapa pelatia mi pui ho tu te chu ka muwa tin ani chuan ka hnena mihring fapa heng hi kholona phiar chuak tu te an nia he khopuya hian sual rot chuak tu te an ni in sakhun alani love he khopui hi saso bel ania keini hi sa chu kan ni ti tu te chu wangin thu soila o mihring fapa an chunga thu soiro atia tin lalpa tharau chu ka chunga lo thlenga ani chuan ka hnena soiro lalpa chuan heti hian ati ye hetiangin in ti thina o Israel chung te u in rilru a thil lo thleng te chu ka hrefai vek sia he khopuya hian in thla te chu in ti pung tultula a ko thler te chu in mi thain in ti khata chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani I mi tha ilaya in da te chu asa chu ania he khopui hi asa so bel chu ani ma se alaya ta son choin anomang khandai chu in hlawa in chunga khandai ka ron thlenang lalpa pathian chuan ati ani alaya ta ka ti chuakang chewa namdang te kuta kamanti rang chewa in chung thu an relang khandain in thianga Israel ramri lama chuan in chung thu ka relang ti chuan ke hilalpa chu ka ni tin hretawang he khopui hi in sa so bel ani lovanga nangni la achunga sa in hek lawang Israel ramri lama chuan in chung thu ka relanga lalpa chu ka ni ti in hretawang ka dan siam chu in zo lova ka thu chuak po in zom hek lo in vela hnam te ti dan chu in zom ta zoka ati ye tin heti hi ania thu ka han soi chuan benaya fapa pelatia chu alo thi tamaya ti chuan ka tlubok khupa oring takin ka awa a lalpa pathian Israel om chunte chimi na isiam don emni katia saltang te hne na pathian thutiam tin lalpa thu chu ka hne na alo thlenga mihring papa I unau te I chi le kwang te ngei le Israel chung te zongzong an zain Jerusalem lua tu ten lalpa lakata kaldai ro heram hi kan ta tura pek ani to e anti ate kha annia chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati yani lataka namte zinga ka son bowa ram tam taka kati darna reilo te chungin an lo thlen na rama chuan antan mun thiang lim kaniyang atia chu wangin lalpa chuan heti hian ati ani namdang te lakata chu ka hruai khom leng chewa in darna ramata ka khom chuak leng chewa Israel ram chu ka peyang cheu
tin chuta chuan an lo kalanga thil bol hlo zong le thil ten om zong te chu chuta ta chu ala bowang tin thinlung hun khat ka siam sakang chewa ril ru thar ka peyang cheu tin anti sa ata thinlung sak chu kala bowanga thinlung nem an hena ka peyang ka dan siam te an zoma ka thuruat te an vona an ti theinan ti chuan ka mi te an nianga keipo an pathian ka niang an bol hlo na le an te nom na ril ru thinlunga la zom tu te ro chu an sual mo chu aburin ka khum tirang lalpanati pathian ro puina in Jerusalem a chhuah san ti chuan cherup ho chuan an thla te an zara an kianga chuan tolai lir ke te a oma tin Israel te pathian ro puina chu an chunga a oma tin lalpa ro puina chu khopuilai atangin a chowa khopui chhak lampanga tlang sanga chuan a han ding ta tin tharau chuan mi choi kang ta in larna chuan pathian tharawin kaldai rama saltang te hne na chuan mi thlena chudi chuan ka in larna hmu chu mi chhosa ka in larna hmu chuan mi chhosan ta ti chuan saltang te ho hne na chuan lalpa thil mi entir zong chu ka soita bungsom pahni na Ezekiel an saltang tur lemachang lalpa thu chu ka hne na lo thleng le a mihring fapa helmang chung muna tur mit neya musilo shen na tur beng neya silo zinga i omani helmang chung an nirang sia chu wangin nang mihring fapa saltan na akal turangin ibung ruate tel fella chunenga an mit mu nge ya kal chuak ro an mu nge ya imunata mundangai kal chuak turani helmang chung an nina anin ngai tua pa mana tin ibung ruwa chu chunenga an mit mu nge ya saltang kal tur bungro lakin ila chuakanga nangma ngei po an mit mu ramdanga thon bo tur kalin ikal turani an mit mu nge ya kulbang chu tipopla ta chuan la chuak ro an mit mu nge ya ikowa ipuanga thima ikal chuak turani lei i mu lo nan i mai i khu turani Israel chung de tan entir lokna kasiam che ani sia atia tin thumi pe kang chuan ka tia ka bungrua chu saltang tur bungruangin chunenga kala chuaka ka kutin bangchut laya ka tipopa thima kala chuaka an mit mungei a kapua tin zinga chon lalpa thu ka hne na lo thlenga mihring fapa Israel chung helmang chung de chuan I hne na engei ti le an ti che ni lovem ni an hne na chuan lalpa pathian chuan heti hian ati he thu puan hi Jerusalem ho tu tele Israel chung ko pumpui an omna mi te chung thu turani intan entir lok na kani hi katiang tak hian an chunga ti aniyang thon bowin saltang turin an lakalang tiro tin an zinga ho tu om chuan thim hnuaya akovin akal chuakang an lak chuanan bangchu an tipopanga mitin ram chu ahmu to lo awangin mitin ram chu ahmu to lo awangin amai akhu turani ama chu kalenin ka khuanga kathanga o kaniang kaldai rama babulona chuan karon hruayanga ta chuan athidon na mu chu amulawang ama puitura akianga om thin tele aveng tu te zong churam tina kati daranga khandai phoin ka umang tin namte zinga ka hnodara ram tina kati dar huna chuan lalpa chu kani ti an hriang amairo chu khandai te tram te hripui te laka chuan mi tlem te ka zuang chung te chuan an local naram nam te hne na chuan an te nom na zong chu an puan nan tin ke hilal pa chu kani ti an hriang atia Ezekiel akhur chin chian ani tin lalpa thu chu ko hne na lo thleng le a mihring fapa I cho chu khur hlok chungin eila I tui chu mang anga khur chungin inro tin ramami te hne na chuan lalpa pathian chuan Jerusalem a cheng ten chungchanga le Israel ram chungchanga chuan heti hian ati ani an cho te chu ren takin aneyanga
an tui chu mangang takin an inanga an tui chu mangang takin an inanga aram chu achunga chengte pong nekna wangin achunga thilom zongjong laka chuan tiramin aumdon sia tin mi chenna khopui te chu aramanga aram chu thalera achangang tichuan lalpa chu kani ti an hriang ti in soiro atia an thu fing nei le an chana in millo tin lalpa thu chu ka hena alo thlenga mihring fapa Israel rama he thu fing toy in nei hi engti na nge ni khwa lo rein in larna piang a thlon le mai thin in ti ni chu wangin lalpa pathian chuan he ti hian ati ani he thu fing toy hi katibanga Israel rama thu fing toya an mang to ngai lowang ni chu anai towa in larna tin thlen dik ni tur chu tin an hena soijok ro Israel chungte zinga in larna lo thlon reng le thum vor thalama soisak derna reng aum to lowang lalpa chu kanisia ka soyanga ka thu soi chu len nga la ni anga khek ani lowang o helmang chungte u in damlai nge hian thu ka soidona ka len don sia ti hi lalpa pathian thu chuak ani atia lalpa thu chu ka hena lo thleng le a mihring fapa ngairo Israel chungte mi chuan in larna a mu te chu naki na mi tur ania a soilok te po hlata ka mi turani antia chu wangin an hena chuan lalpa pathian chuan heti hian ati ani ka thu engma in khek ani lowanga ka thu engma hi khek ani lowanga ka thu soya piang chu lenin naum zel zokang ti hilalpa pathian thu chuak ani tin shilro atia bungsom pathum zol nei der chungchanga thu shil tin lalpa thu chu ka hena alo thleng le a mihring fapa Israel zol nei mani thinlung mi ata soimang te chunga chuan ka thu soila lalpa thu chungai ro u lalpa pathian chuan heti hian ati ani zol nei a mani ngai dan zuya engma husi lo te chu an chunga pike o Israel izol nei te chu khoram si hal ang chau an ni ta lalpa nia indona ding zo turin aral tilai in ton ngam lova Israel chungte hum halna in tangkai heklo lalpa thu chuak ani ti tu chuan engma lo mai le soilok na lem mai an changa lalpa tir ani lo reng ani an thu chu ningei turangin mite an rin tira in larna lo thlon mai in muin thu soilok dik lo in soyani lomni lalpa thu chuak ani in lati le ngal sia ke chuan ka soitop silova chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani engma lo mai in soya dot mai in huwa wangin ngai ro ka dodal chewani ti hi lalpa thu chuak ani tin ka kuthian engma lo mutu te le do soilok tu te ado dalanga kami te in ron khom na tel lowanga Israel chungte mingziak na ziakin om hek lowang ti chuan lalpa pathian chu kani ti in hriang muan na om si lova amuan ome tia kami te an hruai bo wangle mi bangsiama hol rivap an hnoi mai awangin hol rivap hnoi tu te hena chuan atlale mayang ruwa pui alo sur anga nangni rial lian pui te u in lo tla anga thlina satakin ati chiang tiro tin ngai ro bang chu achim hnu chuan in hol rivap hnoi chu khoyange anti don lo chewem ni chu wangin lalpa pathian chuan heti hian ati ani ka thin urin thlipuina satakin ka ti chhevek ang ka thin urin ruwa pui alo suranga thin urin rial na satak atiral turin alo tlang ti chuan hol rivap in hnoi war bangkha ka ti chimanga leithlengin asopanga ti chuan alung phum te po alang hialang a chimanga bang chima chuan ti boralin in omang ti chuan lalpa kani ti in hriang hetiang hian bang chunga le hol rivap hnoi tu te chunga ka thin ur ka hri thlang
tin bang chu a om to lova a bel tu te po an om to hek lo kalati yang cheu chu Israel zol nei Jerusalem chung thu soya muanna om si lova muanna mu sak tu te ngei kha anom ta lo ti hilal pat pathian thu chho kali me cha yen thiam chungchang shil lok na tin nang mishing fapa imi te fanu te an thin lungmaya soitu te chu ma chonla an mani kalin thu soiro lalpa pathian chuan heti hiana ti ani meichia mi te bana thil bun tirle mi nun na te man be na na million mi te bun lu khuna thui tu te chu an chunga pike mani nun na turin kami te nun na in manang mo barli tlem tele chang them mutura thilo tur ti thi tur le nung lo tur ti nung turin indo soi kami ten an oya wangin kami te zinga kaming in ti borbang ani chu wangin lalpa pathian chuan heti hiana ti ani ngai ro mi nun na sawa angaman turin in thilbun tir de chu ka huani in bante in ban te chu ka pot chhum vekanga in mi man turate nun na chu ka chhuwa vekang sawa anga in man turate nun na ngei chu in lukhuna te po chu ka pot thleranga kami te chu in kuta ta ka chhuanga in man thei turin in kuta anom to lawang ti chuan lalpa chu ka ni ti in siang ka ti lungai ni lovin mi fel thin lung chu dotin antina misuak sual chu nungdama a omna tura a sual na kong ata a in lam len lo na turin akut in ti chaka chu wangin engma lo mai thu soilok dik lo ema chu in muto reng lowang tin kami te chu in kutata ka chan chuakanga lalpa chuan lalpa chu kani ti in siang atia tin soiro atia bungsom pali pathian in milembia kadem ti chuan Israel upa then khat te ma an thua Israel then khat te chu ka hnena an lo kala ka ma an thua tin lalpa thu chu ka hnena lo thlenga mishing fapa heng mi te hian an milem te chuan thin lunga an la luta an ma an kholo na tluk na chu an da ani kei miron tur an ni te reng em ni chu wangin an mani biala lalpa pathian chuan heti hian ati ani Israel chung kwa mitin an thin lunga an milim laluta an ma an kholo na tluk na da zol nei hena lo kala piang keilalpa hian an milim tam ziang zelin ka changang Israel chung de chu an milim awanga milo san ta ka wangin an thin lung taka kaman theinan chu wangin Israel chung te hena chuan lalpa pathian chuan heti hian ati ani lokir ula in milim telaka chuan lokir ula in tenom na zongzong chu hoisan ro Israel chung zinga mi tu po emo mi khwal Israel rama cheng ve emo kalaka in ti sanga an thin lunga milim laluta an ma kholona tlung na da chunga an chungchanga miron tura zol nei nena kalchu keilalpa nge hian ka chang mayang chu mi chu ka ma chonanga mi mak ti atan kumkhotlai tlona shilfak turin kami te zinga ta ka ti bo dayang ti chuan ke hilalpa chu kani ti in siang tin zol nei chuan buma omin thu soisela keilalpa hian zol nei chu ka bumania achunga ka kut kalekanga kami Israel te zinga ta ka ti bo ralang tin an kholona chu an phurang zol nei kholona chu ama ron tu te kholona ang mai aniang Israel chung de chu kalaka an bo to lova an bo chian na te zongzong an in ti bol hlo to lonan kami te an ni to zoka an pathian kani theinan lalpa pathian chuan ati ani tin soiro atia nova Daniel le jacoba joba tin lalpa thu chu ka hena lo thlenga mishing fapa rammi ten bo chian na thil tia ka chunga thil ti suala kein ka kut kaleka ancho nunna bul chu ka ti chiata anchunga tram ka thlen tira mi le sa te ka ron ti bo chuan heng mi pathum nova
Daniel le Jopate meu po hi lo om tang sela an fel na in an mani nun na chau an chan hi mang ti hilal pa pathian thu chuakani ram sakolte an ram kan fan chuatira ram chu an ti chiata alo tia varam sa awanga tu ma kaltlang tur anom lo chuan heng mi pathum te hi omma su sela heng mi pathum te hi omma sela anuna kanun chung chu ti hilal pa pathian thu chuakani an fanute an fapate an chan him chuang lowang an mani chau chu chan himin an omanga ram chu a che thawang ani le churama chuan khandai karon leka khandai chero kati chuan mi le sa chu karot bo ani anga heng mi pathum te hi omma sela nunna ka anuna kanun chung chu ti hi lalpa pathian thu chuakani an fanute an fapate an chan him chuang lowanga an mani nunna chau chan himin a omang ani le churama chuan hripui karon thlentir a mi le sa ti bo tura thi sen chua ka thinurna churam chunga karon lei chuan nova Daniel le Jopate meu po hi lo omma sela anuna kanun chung chu ti hilal pa pathian thu chuakani an fanu emo an fapa emo an chan him lowanga an felna in an mani nunna angeya chan him chau nunna nge ya chan him chawang lalpa pathian chuan heti hian ati sia Jerusalem chunga karo relna na takpali khandai te tram te ram sakolte shipuite mi le sa rod bo vek tura karon thlen kim huna chuan engtiana satak niang mo amai ro chu ngai te chuta chuan om chhun hruai chhuah tur te chu hnut chein an omanga fanu te le fapa te po ngai te u in hnena an lo chuak anga an om dan le an thil ti te I muanga tin Jerusalem chunga thil thalo karon thlen thuwa chuan thlamuanin in omanga a chunga karon thlen tak zong zong thuwa po anom dan